Chang 14, Aw ka thu vang lungpui keh kar mi kham chhawr dawt awm i hmel min hmuh tir la, i aw min hriat tir ta che. I aw a mawi a, chhan chhan i ang mai ni chu. I aw a mawi a, i hmel lah a nalh si. Sawite hi hmel hi nalh ka tia, eng chu ni. Tlangval in a ngaihsawng a duhthusam a sawi chhuahna a ni a. Hla thlankhawm hi nula leh tlangval inhmangaihna thawnthu a nih tawh rualin Lal Isua Kristan Kohhran a ro thianghlim turte nena tehkhin a nihna thu laiah hian kan hmu a ni. Chanchin tha Sawl i ziak bung 13 kan chhiar chuan, Lal Isua Kristan khawvela zirtirte chhuahsan dawn hnai tawh a, thupek thar ka pek cheu hi in hmangaih bula, in inhmangaih chuan miten chutah chuan ka zirtirte in ni tih an hre thei ang ni ni. Paula chuan in hmangaih tawmna ngawt lo chu tumah engmah ka sawi u a ti a. Hmangaihtu leh kan hmangaihte inkar boruak hi nula leh tlangval in ngaizawng tawh chin chuan kan hre deuh takin ka ring a. Pek te inngaihzawn lai te pawh hi la ve khat khat mai a, tih thu lova inhawi tam tak chhuahsan te pawh hi awm ve in ka hria a. A chhan chu kan hmangaihte hmel hmuh kan chak a, kan hmangaihte hmel kan hmu hian kan lungngaihna leh kan manghanna te harsatna kan lo nei pawhin chung zawng zawng chu a kiau thin a. A hmel kan hmuh mai pawn kan hlim a, kan lo thin a, kan lo hawi a. Kan tana thlamuana thu an han awm chhuah ngawt phei chuan kan mur sum sum zel mai a ni. Pathian aw he thei tur hian zaninah pawh kan hote kan buatsaih a pawimawh. Pathian aw i hriat loh chuan Pathian nen i inkar khat la tihna a ni mai a ni. Hmannia inchungah hna ka thawk a. Inchung atangin naupang ho vak awm vak vak mai kawt laiah motor a tlan ta in hnuai a, enge ni keyboard te lo pe guitar te lo pe va pu leh leh ten ti ami khang te khan lo per ve che bawk sia a ni ta thei lo va ka thinrim in thawk na kar au in pe reng mi in kan ko a kan aw an hriat tawh loh chuan kan kar a zau karah thil tam tak a awm tihna a ni. Pathian aw i hriat pawh lo chuan Pathian nen chuan khitah a kar a hla lutuk tihna a ni. I aw min hriat tir la, i hmel min hmuh tir rawh, i hmel engtin nge tih? I aw mawi a i hmel lah khan lo a ti a. Zanin ain Pathian kohhran ho ten Lal Isua Krista aw kan hriat lo a, Lal Isua Krista hmel zanin ain kan hmuh ngai loh chuan i lakah Lal Isua Krista hian a hmel a thup fo tihna a ni. I bulah awm ngam lo, i bula che ka chak lo tihna a ni. Koh vak vak ngai a nih chuan kar a hla tihna a ni. Nupa chu kan mu ding kan mu dun thin. Nupa kan mut dun chuan ring tak tak a inko ngai lo. Mahse tih ngai lo reng reng. Engvang maw kan mut dun ngai te kan awm vang a ni. Aw chuan te kan party a ni ngai lo reng reng. Party hi chu exam zel mai engvang nge? Zawi te a kan tia kan inhliam pawh kan inhriat thei chuan kan inhnaih tih a ni. Pathian nena inhnaih a, Pathian nena hmel inhmuh reng tur chuan Pathian nena kan inhnaih a ngai ni chu. Hnai tu leh ring deuh deuh a biak ngai kan nih chuan bengngawng kan ni mai. Pathian hi a bengngawng lo, a beng a ngawng si lo a. A aw kha thei tur erawh chuan Pathian kan hnaih a, Pathian bula kan awm pawh a ngai mai. Ka tih theih a hre thei. Engvang nge? Kan inhmaih vang a ni. Zawi te pawh an chhanna kan zuk sawi hian an hre thei, engvang nge kan bulah an awm vang a ni. Engvang nge kan inhmaih thin vang a ni. Zanin Pathian Kohhran zawng zawng leh Bible kalkhawm zawng zawng te hian Lalpa ngaih a, Lalpa aw ka thei tura i awm a ngai. A nih leh Pathian kan hnenah a inlar a, a hmel kan hmuh theih a, a aw kan hriat theihna turin engtin ka ti nge ngai? Vawikhat chu biakin hmun pakhat luh dawnah hian Lalpa inah i kal ang chu tih hian ka chhim. Pathian aw hre thei tu leh Pathian hmel hmu tur hian Zion Pathian ko hre lo ten Lalpa chena temple hi i ngaina i kal tam fo ang u. Chutah chuan Lalpa i hmu fo ang. Dumi bulah hian Lalpa i hmu khat viau mai. Pathian lam a lang lo mai thei. Ka inkhelna bulah hian Lalpa ka ti ngai lo. Ani a in pu lo te nen Baptist Pastor EICS an zirtirtu te a te te nen an pro pastor kan chhung ami te nen kan inkhel kha kan au viau khawp mai a. Hei hma hma tuma te pu Fabian a te an SOS ah SOS an ti SSO maw an biak kil a te a inkhel lo a kan train nasa khawp mai. Aw Khatiang ram ring khan tia tia Hallelujah pe la chuan e i thlarau pum hi a tho nasa bawk ang. Mahse kan pe thei lo. Hawla kan au ring ang khan tia kian kan au ring thei lo ve. Hmun dangah hian Lalpa hmel kuah ang thin. Pathian hmel kan hmuh hi chu Lalpa maicham hi a lo ni fo thin. Chuvang chuan Lalpa hmel hmuh a, Lalpa aw hre tur hian nilai zanah pawh inkhawm lo. Rin zanah pawh Lalpa hmel turin a maicham hi luh fo ang che. Zing tawngtai ka kal chhan hi zingah mahni inah hmun dangah kan fian rial thei kan ti nih pawhin a dik. Mahse biakin a kan tawngtai ang hian mahni inchhungah hian tawngtai hi ka thei tlat lo. Thawm dang a lo awm a, tawngtai lai te tin ri te a lo awm a, thil dang ri te a lo awm a, ngaihtuahna kal buai vek mai a. Chuvang chuan zing tawngtai te hi Pathian kan hnaih na a ni. Pathian aw kan hriat na a ni tih te hi Kohhran ho ten i hre thar nun zel a. Pathian hnaih turin, Pathian kan hnena awm turin, Pathian hmel hmu tur erawh chuan nang leh kei hi ka intih thiam hun fo a ngai a ni tih hi zanin ah hian pawh kan hawk theih tih hre reng ang. Pathian hmel ka awm hmu tur hian i nungchang, i rilru, i ngaihtuahna ti thiam hlumin Lalpa lam pan fo la. Lal Isua Krista hmel hmu tu ten Lungngaihna vang malsawmna an dawng a, mittui tlakna ruam an chhut mek lai pawn hlimna an lo dawng thin. Lazara a thi a, Lazara kawr an put. Lal Isua Krista an ko va, a lo thlen chuan Laz i hmangaih Lazara awm tawh lo, an tap nuai nuai a. An lungngaih an mittui tlakna Lal Isua Krista a va thlen chuan Mipui tlakna zawng zawng chu Lalpan a hlawk hmasa a, Lazarus chu a kai tho ta. Hallelujah! Lal Isua Krista hmel lo hlan a, Lal Isua Krista hmel lo hlan ni ah chuan kan lungngaih kan mang an lawm na en a lo thlah chu. Lal Isua Krista hmel nang leh na inkar diah tu a daltu zawng zawng zan enah hian paih tho a. Dah thlang tu reng zanin Pathian kohhran zawk te in buatsaih bawk. Mipui zingah ka Lalpa ka pu te angin kan chenna khawvel, kan chenna mihring khawvel hian Lalpa kan ngaihsak tawh lo a. Pathian ngaihsak lohna khawvelah hian Lal Isua Krista hmel hmu zel turin Pathian kohhran ho te in buatsaih ang u. Mipui zingah Lal Isua Krista ka hmu. Hmu zel turin zanenah hian min buatsaih ila, mipuiin min hliah lo sela, mipui khawvel mi tam tak kan ngaihtuahna leh kan rilru chu politics a lo nih pawhin, khawvel thil ropuina a lo nih pawhin chung chu Lal Isua Krista hmel min hliah tir lo sela, a hliah tir theitu keimahni min dal theitu kha dah bo turin i inbuatsaih bawk. He kohhran hi Pathian chenchilh kohhran a ni a. Lalpa awmpui kohhran a ni a, Lalpan min awmpui zel a, chumi ni zel chumi Lalpa chenna Lalpa awmpui kohhran a lo ni zel tih a turin rawngbawltu Samson te u puithiam Lalber ni lo puithiam ten kawl an ni chhuak chhiar in nitin Temple-ah thlalem leh bukah khan inthawina kan la tur bungrua an buatsaih thin ang khan he ngaihchangah hian Lalpa aw a lo thleng zel a, Lalpa hmel miten an lo hmuh zel thei a turin Kohhran rawngbawltu sak chu tu nitin kawl an awm chhuak chhiar a, puithiam te rawn kawl khan tawh zing tin Kohhran mipuite tan hun ngaihchangah hian tawngtai inkhawm fei nei thin ang. A chhungah Lal Isua Krista a lo cheng zel a. He hmunah hian Lalpa hmel a lo lang zel a, Lal Isua Krista aw thleng zel mai dawn a ni. Chumi ti hlawhtling tur chuan hruai bo ve kan ram thung em? Mipuite chuan Lalpa ngaia Lalpa beiseina nei chungin Lalpa upan fo ang u. He ngaichangah hian miten damna an lo hmu a. He ngaichangah hian miten hlimna an lo chan zel ding turin a chhunga rawngbawltu zawng zawng te inhmangaih tam takin i awm ang u. He tlangval hian i aw min hmuh tir la, i hmel min hmuh tir la a ti ang hian zaninah hian kan inhmangaih khan chuan kan inngaihna anga kan inhmel awm ang u. Chumi ti hlawhtling tur chuan thlarau kan kha a ngai a ni. Thlarau min a kan kha, thlarau a mi kan awm chuan kan zavai hian kan inhmaikang dawn a ni tih hi Samuel-a hian kan sawi duh a ni. Thlarau a khat a rawn bawl turin inbuatsaih zel ang u. Pathian kohhran ho ten Lalpa hmel he hmunah hian lo hmuh sela, Lal Isua Krista aw hre zel turin Pathian kohhran ho te inbuatsaih ila. Chumi aw daltu, a hmel min hliahtirtu, zanin an pawimawh turin Pathian kohhran ho te inbuatsaih u. Lalpan kan zah tan ram in sawi sak rawh se. Kan hruai reng reng e. Lalpa, zaninah hei kan chhungkaw kual kan hun hmuh. Thang a hunah Lalpa, Thil tih theihna ropui tak mai kan hnena i thlentir avangin kan lawm a, i hnenah lawmthu kan sawi e. Hmel kan lam piangah damna lo thleng thin a, i aw hretuten malsawmna an lo dawng thin. Van palai thlarau thiangin kan zingah Lalpa i rawn chen avangin kan lawm a, lawmthu kan sawi e. He maichangah hian Lalpa lo chen reng la, he maichangah kan ti ni aw an biate i hmel an hmu a, damloten damna an chan a, mi lungngaiten thlamuanna an lo dawng zel theihna turin he maichang hi Lalpa nangin chhuahsan lo la, i chen reng na i ngampatna tlak a lo nih zel theihna turin rawngbawltu zawng zawng ten zak kem nei lo a, i rawng an bawl theihna turin kan Judge Board hote pawh Lalpa tih thianghlim ngai a pawhin pawn Lalpa nangin ti thianghlim la. He hun hi Lalpa nangin chhuahsan lo ang che. Kohhran member te zawng zawng hnenah i aw min hriat tir la, i hmel min hmuh tir la, kan lungngaih kan mang an dang a lo min theih turin zaninah Lalpa Kohhran ho ten kan chuan thil tih hi ropui kan ti a, engin tih theih pakhat mah kan nei lo. Lawmthu kan rawn sawi e, he Kohhran hi Lalpa nangin chhuahsan lo in awmpui zel ang che. I kutah kan inkawl tir a Lalpa ei suih hming ka rawh tir che. Thil pakhat hian Kohhran ho ten kan kualin thahna hun te min han siam sak ve a, kan lawm a, engmah ni lo mahsela Kohhran te kan hriat reng nan Zalinah Kohhran Treasurer hnenah cheng sang nan Kohhran ho te kan hriat reng nan nuin kan lo rawn sawi ve ang a, chu chu kan tih ve thei tawh thei se tih kha Kohhran ho te nen kan sawi tawh a ni. Hun chu cheng lam kan awm se.